nilawe machuan sa zo na zo tur tam takala engpo ni se imi tho puina kan lom hle mai atidaya kalung oilo rulek lek mai kan chok phei mai don em niang ti paina ron ding hluaya kei po ding ve watin kanin zui chuak le ta a ka Hre Lo bunga na ziek tu NGAIHZUALI SAILO pindan atanga kan chuak chu pindan atanga uma man ron hruai chuak chi nen chuan kanin toka min hmu chuan anui sanga engma ero a SAILO kei chuan kalo en reng ringot thung an kal masak nu chuan chanchin kan hriat bel lang ang kan ron hrilang cheu loan ho phot teu ati ta ka chuan tual that tu an da na pindan dar thalanga ama chiang taka alan theina chu hoile in ka thlir wangwanga kamit tui ran hnam ngal him atop khar watang o tiril ru neu pa in kamit tui tling pam mai chu ka khap per saka ti chuan hriat puya omna lam chumuang chang in ka panta a hriat puya omna ka wathlen chuan uma male numa lo mi ka wa hmu to lo constable pakhat hne na chuan kapu khonge an kal kati taringota central jail lama ti chawin min chang hriat puya lam chu ka hoile a kan ho theia kati tak sap nuwa chuan ngoi rengin kanin zui chuak ta a pon kan va chuak chu media lampo an lo la om nual ngoi rengin bike da na lam kan pana kan tlan zui ta daya kan veng peng kan thlen ma chuan hriat puya hnung chu ben thek pa in dinglok te katia ani po kong si remlaya chuan a ding ve mai boka zan rei lamani to wangin re deuh duak to mitlem te tei vel an om pheu chawani kala hodu lo kati taringota ma se hriat puya chuan rem ti lo kher mai ho pote i chung ten an ngai tu mai ang che ati tak tla tawangin pon lamala om thoven chak viu ma ila kan in lampan chuan min kalpui ta nge a kan in kot kan thlen chuan muang changa bai ka tanga chukin ka ngoi renga lom se min tiem ati ta ka chuan kalo o rangang mai ni e ka ha hlu ani kan bo rok ton mek hian min ti chaw tak zet ole ani kan lu chho don nge ati chuan stepa son thuang kati ta zoka step chumuang changin kan pan pheia abana ka ku atlat boka abal nge bal lo ti po ngai tu lovin kan in pan chho na stepa chuan kan ba thu thara kan ngoi dun wangwanga soitura wang riu nge ni anu chuan othen khar pa in inu te phone ve hrim lova ani lo point han lut chho zokla min tia kei chuan kanau message ka thon mai tur thu soipa ka phone met eng ngalin kanau chu in noise te pa kanom thu chu ka hrilta a ka thoi pik message ka thon zo ruala ka phone ka that nu chuan ka ti ta thlota chu vele hriat puya chuan ka dara min ku pa in alama min ku pheya adar chu min kham tir ta dera ha dami ngai ni o imit te hin bui chu kreng ania ati ta ka chuan ka mai khoi pa in ka mel cheviewem ka ti fata nui hak pa in teulo alo tilet ve vat bok adara kalu ka siam rem sau nu chuan engma hi ka hre thiam to lo khapa ka hrengai mi bok si lo numa lo mi thin rim chan ka chu ka hre thiam lutuka ka thian nu thi na poimo mi lo thil tam tak ka hai langa min holo thei don lo tinge kha tiang kha ka ti reng le ti in hriat puya bechung si chuan zo na ka in zot mol mula duati i thiam lo ani lo nang chuan thu di khai lani du wang mai alom a hrimin inuma lo mi thin rim ngei hlau keima thin rim ti in kan bo rok ti zang khai tum zet chuan lo tia nangma ka ti zoi tak sapa chuan khamo hlau turanom lo baka idu wangan chung kwa ti mol pho poi ni hleine idik ti ka hria a i chung te lama an tang reng dona chuan keima po ti pa chuan ka ban chu tuai nok noka huai sen re ulutuk mai
ti pa chuan ka chala aron fop zewa chuta chiang zeta in melin min nai deuh dewa min fop ta vong vonga Hre Lo te atan po ka ha dam huai huai thei nia mole hei hi ani ka lo thlak hlel chu tiril rumol mol chungin ke point ka lo fop le ta ka mui se zewin a kham lo tok le ka min fo zet nuwa adu tok ta daya kamit kameng chu chiang ta kamin lo en reng pa chuan khati hril highlight ta kha mu nam thin ti pa min fiam zi chu mela ti pa ri thum ok ok thom chuan zui nga la ha dam do in muang che ka thlen vele ka lo kholang che tia sei zo chuan bai ri phot ti pa in midang hutuan om lo tia hria a ka muya aron chuk le zewa helmet khum nu chuan a bike chu starta an in lampan chuan atlanta a ke po man mo lo taka ina ka lu chho nu chuan light alo in off to wangin ka chung te chuan lo mu to ani ti ka thiam mai atlai ve to bok mani in phi fire ka in ti fel nu chuan ka khuma ka phone chu ka khal miel miela khoi ber tur po ka shelo ka in let le thina himi kha engwanga that nge ani ang kha pa le himi khan enge in zomna an neng le ka du reng wang po ni lo fa ka ngai tu na lu ngut ngut tua wang chuan borok lak cham wang po ni mi lovin ka thole hak thina ka phone ron vibrate tak der dera chuan rang tak pick upin ka thlenga kamu fel chi hriat puya chuan lo tia ke po kamua ma se ka lo la ngak che ka lo ti vele a min lo ngai manem ati le chuan ka loovat bok ama ne na kanin biak te abula kom te hian ka ha dam thin ka chung te bula om ha dam thlak lo ti na ni chuang lovin hriat puya chu ni adang lambik tlatalom eng mokan soya thom dim takin kanui le char thin ka hlima mangai ni nom zia ka tem mol molani ber mai zana rei to awang chuan in ngai view ma ila dar ni arik don meu chuan kanin mang tha thei ta rama tuk chuan kan ei line kanu chuan in school lu anai le reu to lo mo ati chuan ni nia kan lu tang voin hi niang zat nge kati lai me kin ni zat chu keima bok chuan ka hrele sia kar khat or bak chol ka nei to lo avan Hre Lo em kati chhun zom nang nanga kan borok to nen zir lo ani nu i kom thlanga alen chi lo mo tia ka pain kanu biak chhun zom chuan kanaw ve thong chuan atul po ka tilo ka u thiam lo po ni lo alo ti ve hlaka ni chan kan borok te ka hril khan kanaw chuan min lo thin rim pui ngang maya ka thil ton hriat hrim te ka je phek lo ngoi renga chok ani mol nu chuan kanu chuan ka hre thiam lo khop mai muan oma boi chunga che dana khan kalunga oi bi khau lova baka zukleng po ni la enge ka sei chuanang tia ka pa biak chuan ka hre bik lo le iti dan ani mai ni ke po kalung chu oi bi khau lo alo ti vele a kan borok thak dang lam tum takin kanaw chuan nu voin chu cholila kukara kek urchin ka tum ve te ang min puyanga pa nang kalitu mem atia kapa chuan nimin khan ka tho turang po ka ti fel thaman lo kalangai baka thara ringot da chu hlo ne kan chhor ni ma se a khuate po harang ati chuan kanu nen kanin ena kan nui put puta ama zok he kalchak thin wang hrim ani ti kan hre ve reng sia chuna ka pa chu nu chuan kanu in himi te na kal to lo turin min hril mol mola chu ba ka chuan mi huat te hlom thu nen lam min hril na sa hle bok ke point chu ka hlau ve thova ba ka numa lo mi ka hungam ri lawani kanaw chuan baking powder ka vali lok don ania nu oven hi lei veang u ati chuan kanu nen kan lo nui na samai
cooker chu han mang thiam ma sa em phot mai la kan langai tu don nia ati chuan nernang nang chungin ka kalania atia a chuak zui ta daya nidang amin chu san vek thin voina kanu le kanau om chunuam katia chuna chang urmong ut le khong tak eima ila ka hlim tho chuti rualin chanchin thar lam hriat ka chak tak zeta eng tiangin nge an kalpui zel don ti te po ka hre chak ani ril rukap tu neya ma ni om boxi kha chu ha thlak e mai kaparon hota ka chuan eng amasoin kan ri hluaya ka phone ri po ka lo hrelok lo ruma I phone ri ania kanaw in ron ti chuan rang takin ka pintana kaluta ka pick up man lo le chia ka han en chianga voi ni chumin lo khol man ani don hi tu number nge ka shau lo thil poimo ani pal takin tiril ruchung chuan ka phone leta RC mo inspector sang zela kania naktuka in ina aron kalkan ngayang o zo du cheng engamo kan neya aron ti chuan ole chuan enge chanchin zel kalau ti vata naktuk lama le ani phot le atia phone chu off tadaya kapin dana tang ka chua chuan enge a kanui na lo ti vata inspector sang zela naktuka aron kalan tumani mel kati chuan kan ina mo tinge kanau chuan lo ti chula ka hre lo thil min zo du an ne ni mel kati ve maya abak kan soi zui talo zanria kani kham nu rei vaklova hriat pui po aron deilut vele hlola atuama chuan kan borok ton chu sei chuak tu ni an du lo ani che kaniang chu ti dangan for zela kalet le hun tur te ka han soi thlen ta ka phei chuan hriat pui chongui deuh hial te hian ka hria a ka ngai bel mai te poni ve thei tho bok ilet le teu to si chua dun na hun kan nei hlei thei bok si lo ti pa in kan ina tang kan chua chuan atinang nanga nia ma serem chang om vele mayang holiday te om nayam kati chuan a hремai bik lo ti asoya ka kutang het taka chelpa chuan in nei to mayang atile ta ka ngoi renga chan mai dan tur ka hrepek lo adu aya rei ka ngoi chuanga idana ni vaklo ti hriat takin ka kut chu ma aya nai na merazul sava banga minor bet ngal bok hei min mu nge ti pa chuan kanui tlona ka moi ron fo zeu pa chuan in ka thlen ma in ngai tu na huni nei ka thlen huna kron phone ang che atia min fop non le a ma se Hre Lo te chawani ka kutavon na thla a ain hera a bike omna panding tanghala akal liam nu chuan zoi muangin kan in lam ka pan chhole na a engtin nge ka ti ang chu zo na chan na chungai tu chua tum chuan karil ru ka koma in ka thlen chho ka nu le pa an ti mol thom te chu ka beng ton na hian an lut lang vel mai ani ber rei po thu talawin ka pindan lam ka pan san tange a lo hong lok te imuto em kanawin kong ka kik na dat pa aron ti chuan ka hong le vata naktu ka ibe kha kalu akle ka cha ve me ka alu thleng trep ma sei tarong ang chi ani lo ania lungai su atimol mola kela pek chuan chang talo chuan hriat puyan in nei puya min som le to kati zoi sapa ani point kan borok chu lo hre thiam ve mai a han ngoi deta nangma chau in ngai tu lo la ama po ngai tu la atan po om ve thoni o nupui nei hun ve to tholo mani po ati lai te chuan kalangoi renga kanu le pa te poin an hre thiam lutukang baka an SAILO mai ani hi hun an ti ve to thawang ti pa chuan anui sanga inin om bek chulala chuak te ngai tu nei ti buai kati ta ka chuan ole kalania mutui
ti le ka pin nan kong ka chua ruala I thil soin min pui lo mai a hriat tura ka ti deuh lang chuan anui har thawm ka hre chhun zom nga la ka khuma tho deuh hak pa ka thu chia chu hriat puya chuan min ron phone tange ye ka thleng chia chuan atile ta du tai la engtin ngei ti ang tia ka chang chu nui re deuh hakin o palai ka ron tir mayang chu alo ti ol sam eta kanu te po kalo sei pui ve photang o ka ti ta ka chuan a o po azang ta hai nge mai a hlim ti ka hre thei zep lewa chuan kei po ka hlim tho engtin amoni hian ka om ti ka hria phurna hupurna hlim om boxi chung zong chu rualin ka chung rila hian aron in tham ni berin ka hria thil dang te soin adu thu sam te min hrila du thu sam ma ni se kan hlim pui dun te inom mo kan kong khar bula chuan inspector sang zel le constable pakhat chu an ron lang ta hlola kanu chuan lo lu ru alo ti soka local ru helama hian thuang u tia thut pin dan lam kan pan nu chuan kan in chung te chu an han thlek thuaka ka do thei nei na tlin le talo chuan engei local chan dik tak chu kalo ti masale ta thota inspector sang zel chu nui sak pa in kha mono makha chu azana central jail lama kan han da ta khania chuan ma chuana kha ani po nimin lama kan da vele boka ati mek lai chuan kanuin thingpui ron choi phei ve meka o kan leleng rei don sin ti pa kanu lo fiam chuan an du chen leng turin le thingpui te chulum non le mai har sat lo zia chu kanu chuan lo hrila kanu chaukalama kal phei le tak nu chuan ma chuana chuin puang to em kalo ti le vata nakina chiang zokin le ka zo du che chu engti khun vela ngei thian nu nen khan inin komtran ti in min zo chhun zom ta daya ke chuan kan no pan lai primary school vel kan kal lai tang in kom to kan ni thu ka seya chuta tang chuan midang thian kan kom ngai lo thu le sai halama kom nuwa ero midang koma nei le nei lo ka chian lo thu te chu ka hril mola lu bu ngawina ma bok chuan ani le an inei len chang hian anu le apa emote anu tra te ho ne na anum dana thil dang lama om thinem ati le chuan teulo mai numa lo mi hian aduata pahmo ka po duat lutuk anau te pon an ngai na vek ngati te dai nge tin kalo zot le tha ka zot deuh mai che thingpui kan in zo chi na anin lama kan sukal vele ange ti pa in na ding hluaya kan in chuan chua sana kan varanda chuak ngalin himite in lan thei na chuka thlira in kota scorpio lo ding chu mungalin pahmu ka lo ho ve to ni khu alo ho har ka ti renga ka ti ril ru nawa chutia ka thli reng lai chuan inspector sang zela le constable te po chu himite in laman pan mek ti ka mu nu chuan in chunga kalu santa kanu po thut pin dan lama aron theya I thian nu chu khongai thlak ngei mai ma se tu na chuan a that tu dik takan man to a chung te pon thla muang huai to ong chumo kanui na ron ti chuan ma se nu tinge thilimin le zo kol vel le kalo ti mai maya ni zana pusang zelan an ron len tur thu sei po khan mak ka ti deuh to kalo ti ve fata ka shabik lo le police ho thil han ti kol vel dan te chu ke ni hriat thiam phak po ni lo chuwa hriat chian ngai deuh te po omani mai theisin kanu chuan lo ti ve boka nia ani ve tho nu mama kha mak kala tereng tho kati chu kanu chuan mi hian lo mak thei khop mai himitan khan a hreom du don te etiro ati choi ve raya kan ngoi dun rau nu chuan
thingpui valum la min ti ta ka chuan keipo chau kalam chu ka pana thingpui te kalum zo a do kan ki ra thingpui kanin lai chuan zam deuh takin nu hriat puan palai ron tir du a kanu po ken ngam lo ka zak chem chem nui deuh hak pa in ipai hril ve potang chu ati chuan na ka ngam nang nangman min hril sakro aza thlak ve tho sin ka ti nuwa nuwa kanu chuan nui hak hak du chau nu ti taw ni om tak chuan ka ti le a ipa lo hi alo ti ve mak ava sual tak iti mak ve ka ti tak bai bai nu chuan ni lowe ma chuan na zo tur tam takala om engpo ni se imi tho puina kan lom hle mai ati daya kalung oilo ru lek lek mai kan chok phei mai don em niang ti paina ron ding hluaya kei po ding ve watin kanin sui chuak le ta a takin min ye niang a atia teulo nakina kapa lo shil mayang iman mo le lutuk cheng chung mai ti ba chuan a oma anat tak tak lau deuh si in ka chum taya hriat pui po anui ver ver mai kal toro thil tru lo deuh iti le main ti pa in ka bula din reng lai chuan kanam det deta ole ka kaldon khoi ti pa in mai chu min ron ngai deuh set hian ron do a abianga ka chu ku zeu chu khata ani zia lo alo ti le a amuya ka fob zewa alung oi ta ni nge yang adinga ka thlen vele klo seang ati nu chuan ain khal liam le ta a chumi zan chuan hriat pui nen du thu sam tonin reife chukanin bele a kan va hlim tak du ai hian kan men rei pha le nge thin bui thote I thoem tia kanu in kongka ron beng ri dot thoma chuan min ti hara o kalokal ti pa in meng manglo chuan kongka chukawa honga khu komthlanga police motor ding le to in P5 atro ati chuan ka har kok mai rang zetin ka mai ka phia ka thom no hak thak sok sok pa in ka pin dana rang chuan ka chuaka pona ka kaltlang hala numa lo min mitui lapur chunga pamuaka constable pani in an motor chunga an lu tir mek chualo thira angai na ka shalo ngei mai enge mo mzia le ka tiril rumol mola an tlan liam nu chuan numa lo mi te po chuan taxi zui ve ngalin keipo arang chuan kan ina ka chawa ina ka lu rualin nu scooty chabi kalania station a ka kaldon katia kanau veranda thil thlendan lo thlir zo chi po churon phein u tinge pamu ka kha alo ti vata kanu le pa po an hoi hai nge mai ka shabik lo ka kalania cholo e me ro o ti le chu ka ruala kan in step pakatlan thak dot lai chuan kanu in mate puhmo ka an ron manin mo atia kanaw zo tri chu ka thei man mo zetin katlana station ka thlen chuan katlan lut ve ngal mia police ren khat ba ka numalo mile him himite u naw pani ka muwa zak theilo nu enge kan chung ko buena hian ilowin rol ve renga numalo min lo mu ruala lo ti chu ka zak chem mai asoi dik chia tinge kalo buai ve ma se ka tel ve ngai tlata hriat na kanei boxi let le mai la tha ang ka ti ril ruk mek lai chuan inspector sang zela chu ron lang hlola pimalom milo zui lok ta che atia apin tan lam chuan pan ta daya ka ngak ve ringot ton nge ka ho zo kang le tia kain zo ruk molmol nu chuan pon lama lo nga chu thazok ka hriat awangin himinaw te po belem lo chuan station opposite a restaurant tasty
ti inzia kul na lam chu ka pana eitur order mai thei tur chi an lo la nei lo wangin an milkshake chu ka cha daringota dora chuan rei fe ka thu to ka milkshake da an ron da har ti thau chung si in ril ruman mo lo zet chuan ka in hlek hleka atui phian le ngal ka thu wang wanga darkar chan ve ai rei ma ka nga nu chuan numa lo mi le him himinau te pani chuan ron chuaka numa lo mi chu atlulek lek thin nai taka mulo ma ila atrapani ti po ka hrethiam afapa te chuan an vuan tanga enge thilom zia ka ti chuak sapa ka hlau thong ani numa lo mi chu atlulek lek thin nai taka mulo ma ila atrapani ti chu ka hrethiam afapa te chuan an vuan tanga enge thilom zia ka ti chuak sapa ka hlau thong ani turtu engemaw hian omani ti hriat takin ka tha te chu lo khur ve zoi zoia ka phone ria chuan ka phuna sange mai inspector sang zela ming ka phone screen a ron lan rual chuan rang zeta pick up in o kalau ti vata athil soi ka ngai thlak zo nu chuan ka milkshake in chu kham lo hle ma ila aman ka pe a in zo lovin dor chu ka chu san ta zoka numa lo mi te an kalliam nu chuan station panin kong ka kana kalut chho ve ngala inspector sang zelan min lo phone a kalut chho ruala constable pakhat hne na ka ti chuan o aruma vakal ro atia man mo takin ma po kan lo in kom ve to na chuan ka phei ve ta a ole khati chin khania abung dot le hi bung top na ber tur po ani to mai the ani